Vawiin nute nia ka rilru lawm hmasa ber chu ram danga kawm vangin ka nu bula awm hi ka thlah len a ni. Hei lo thlen hian ka nu ka tana a pawimawh zia leh ka tana a lo inpek nasat zia ka hre nawn thar leh thin. Hei lo thlen hian ka rilruah lo lang hmasa ber chu ka nu min hmangaih em em tu ka neih tih ka hriat hian ka lawm a ni. Nute ni a lo thlen hianin ka rilrua lo lang hmasa ber chu ka tana tawngtaina zawng zawng te ka ngaihtuah a, ka tana hreawm tam taka tawrhna zawng zawng te ka ngaihtuah chhuak a, khami zawng zawng ka ngaihtuah chhuak hian tunah engmah ti thei lo mah ila a tana dam taka a lo awm zel theihna tura tawngtai ve hi a ni. Ka hmangaih chhan chu ka thil tih sual piangin leh kawng dik ka zawh loh a hriat chuanin zaidam takin dawh thei takin min hrilh a, tichuanin Pathian duhzawng min hrilh a tikhianin kawng engkimah hianin min chhawmdawl zel vangin ka hmangaih em em ni ka hmuh chu. Chhan chu amah min hmangaih hmasak vang a ni a, a duh loh zawng leh a lawm zawng ti thin lo mah ila min hmangaihna a dai ve ngai lo a, ka nun hma lama ka tan a lo pawimawh em avangin ka hmangaih lo thei lo a ni. Chhan chu he khawvel eng mawi tak mai min hmuh tirtu a ni a, ka tan bang lovin a tawngtai thin a, tun dinhmun min hruai thlengtu ka ti lo thei lo a, thil hrehawm tam tak pawh tur kan tan tur dawn mah se tih hreh a nei lo a. Thil ui kan tan chuan engmah a nei lo va, chuanin a tana ka tih theih awm ve chhun chu tawngtai sak a nia. Chuanin ka nu duhthusam rawngbawlna mite chhandamna hna thawk tura rawngbâwl tura ka training na hi ka nu duh ka ka hmangaih let ve na a ni. Mah ka hriat chu a thil min tihtir leh. A beisei anga ka han nih chuanin ka nu hi a hlim ber ang ka hria a ni. Lawmna ber nia ka hriat chu thian sual ka kawm lo hi ni. Ve ber nia ka hriat chu thil phut hi ka nei ve vak ngai lo a, thil lei tih velah te hianin chen pahnihna ah ka nu te duh dan a an thu ka awihna hianin ka nu te ka tih lawmna ve ber nia ka hriat chu a ni. Chu ka tihhlimna chu amaina min beisei anga ka zirlai te tha taka pass a kohhrana theihtawp a min hman a ni a, a tha ber ni lo mah ila ka theihtawp ka chhuah a, amah tlem azawnga ka chawimawi hian ka nu hi thinlung takin a lawm tih ka hre thin a ni. Vawiin nute nia ka nu nena ka chah duh ber chu he khawvelah hian min dam rei pui sela tichuan nu tha tak lo ni zel ang che tiin ka chah duh che ni nu ka hmangaih che. Ka sawi duh chu tun thleng maia min la dampui leh min la support reng avang hian a hnenah lawmthu ka sawi duh a, rei tak min dampui a kan chhungkua min awm lum zel turin ka duh a. Ka hmangaih che ni tih hi hrilh hman fo che ka duh thin a ni. Ka nu hnena ka thu chah duh chu ka nu hi ka nu hian min dampui reng se tih ka duh a, chuanin chhungkaw tan malsawmna thlentu lo ni zel se, chhungkaw nu tha tak lo ni zel se tih ka duh a, chuanin khawtlang tan leh kohhran tan mi pawimawh tak leh mi tha tak lo ni zel se tih ka duh a, chuanin kan tan bang lova tawngtaina hi lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni. Ka nu, ka hmangaih che. Dam reng ang che. I fapa hianin engtik ni ah emaw chuanin i duhthusam hi ka ti ka ti hlawh ka tih puitlin ve ni a la awm dawn a, chung tiang hunah chuan hlim taka ka siam ve hun lo nghak ang che, ka nu ka hmangaih che. Hnena ka thu chah duh chu hmangaih tak leh duat taka min enkawlna zawng zawngah lawmthu ka hrilh che a ni. Chuan hlim tak leh dam takin lo awm zel ang che, ka nu ka hmangaih che. She gave me life, showed me what was right, taught me not to fight the battle.